Mary le api in rukru an man ziak tu Cecilia el khiang te ni tinin Mary pi chuanin an dora phekhok te zuarin a hral thina ama dor tu local te chu atran puin thil te chu an hria thiam theinan ten filfai takin alo engkol thina ni khat chu api chuanin Mary hne na chuan Mary vo in chu min pui theiangem rukru kalkwal vel thinan omti ka hria a dor tu tur ni om takin dora an lo lu tama se phekhok te thomhnaw te an ru thina helai vela hian tunlai chu an om an ti tlata sin atia Mary chuanin ole lungai su api ka tran puyang che atia chuti chuan an pahnih chuanin CCTV te an dora chuanin an vuah a chhunga te a pawnah te an dah veka Mary chu chhuar bulah chuan a dinga api ero counter ah khanin alo thua screen atangin CCTV na alak vel chu customer te alo thlira anu reivak lawa chuan nu pakhat hi aron luta polite takin anui vela phekhok te chu en om takin an en kwal vela Mary chuanin ani hi chu a fel hmel hle mai a rukru ni lawang alo tia ma sengin api chuanin screen ah khanin alo en ngar maya chu nu chu a hoi kwal ral rala Mary khanin a hmuh lo lai khanin a bag chhungah khanin phekhok chu a dah lut ta zewa api chuanin counter hnung tang chuanin rukru alo tia man hmuh tawkin Mary chuanin chu hmeichhe nu tlan chhuak tur chu alo danga an man ta a ta khan ding nghal ro an tia api nen chuanin rukru chu an man ta a police station ah khanin police nen an report a police station ah an hruai ta a api mit fing taka zara le Mary che ran zara khanin rukru chon man thei ta ni zirlai zirtur thil ruk hi a thalawa engtik lai po in thil tha zawk hi kan ti tur ani mi in min hmu emaw min hmu lo emaw pawh ni se